wan jaw le bayo nu le pa te chu ron lutin wan jaw chuan bayo hne na chuan a hun pui le chin chhia tlak ber lo thlenga anu le pa te asom ve lowa a ron ti talang lang maya bayo chu thin rim mel takin a pangpar ken lai chu a hum nget kher mai anu le pa te la chuan zak thei lo takin Mr and Mrs Jude te chu nai ruakin mire theile mol lutuk angte chuan omkwal velin an che dan chu Mr Jude nu pa po chuan an lo du lo nga hle a wan jaw chu thil omzia zo tin wan jaw chuan bayo nu le padik tak an ni thu le bayo chu mi hausa fanu ni lawin mire thei mi hausa angalem chang mai mai mi hausa fa pa nei tu mani thu shilin baya chuan aron shwai te chu tunge a sha lo thu chu alo soi ve saka mahse anu chuan pan hnai ngal ruakin engte nge a sha lo thei ti in ama hring tu ngei le en ko seilan tu in ti in an pa la in a thei to pe en kola chom chho anga thiam taka hlem changin shi om lo ti mel ve em boka wan jaw la in do ta soi ti fia na anei thu chu lo soi fanin baya thalak hlui le anu te nen anom dun lai an thalak te chu mi pui mu thei tur chuan a ron the dar te chwai chwaya baya chu anu le pa te nen re thei taka om du lawin a una pa chu mangchang kaya anram chwa san wang na mi hausa nei tuma an mani anga insiam angina soya baya nu le pa lemjok te chu an lo ter ve at maye Mr Jude nu pa po in engber nge thu dik sha si lo chuan an boy ve le a baya la in anu le pa nia a soi te chu a shat ngai lo thu chu alo soi ve fan anu zok chuan a fanu ni ti fian na tur nei thu shilin kumhni liam ta a amal atina thu le chuta chuan sir nei ngei thu chu asoi tamaya chutia an boy lai chuan yanji assistant po chu lo la om ve rengin rang takin yanji bepop ngalin thil thlendan chu awashila shaukia na om lawem ni tia baya chanpui tura abe sei lai chuan achina sha lo thu chu alo soya yanji chu thin rem takin aron in khallet le ta ngal baya nu le pa lim zok chu lawin ro ngalin an fanu za om nan po van tlang ma a amal ti lan vel chu an lo rem ti lo na samaya Mr Ju chuan shathiam sham turin alo ngen ve mahse an lung oi to chuang lo an fanu lem thlawang chu an hauna ve hle a wan jawe ro in do ta soi lo ni chuan enge hlim chu ngam lo na tur omang ti in anu le pa alo min ve boka Mr Jude nu pa po in engber nge thu dik ti sha turin hlim ngei tur chuan ba ya chu an nge na anu tak zok chuan ron hlim sakin mahse lili ta tu bak a hau law mi pui hau po chu an meng ko ka ser ni in lang si law ser khu nan wan jaw chuan ta tu te chu ati chopa alangai le sha ma doctor alo ko lo khlap chu ni in mahse doctorin uluk taka a check nu po chuan ser nu ma mu tur eng ma om lo thu aron soi tamaya wan jaw te ho chu an meng kok maye baya chuan rilunat mel taka ron chong chuak ve thungin wan jaw hne na chuan a una pa nei a rem ti lo wang maya chutianga thuya kal tamai chu shi om ti mel taka omin a mit te chu a sen de urama baya pa angalem changpo chuan Mr Ju hne na chuan thin rim tak le khau takin an fanulaka a fanu che dana chuan ngai dam dil ngei turin alo phut ve boka wan jaw la in mi bum mang mai lo la ti sha min Mr Ju zo chu in sum zo lawin a fanu chu a beng ta chwaya anu chuan wan jaw chu lo chel watin wan jaw po baya do soiwang mai ya apa in ku ta thlak ta mai chu a thin rim zwal hle mahse ala top mai law baya nu le pa dik tak te mel dik takaron langa baya rahman na chu kal tluangin an sum mu nar berin akal san chu hlawin adu lo chung chu po chwa an tuma baya po an nu lui ne lama chuan tlun nokin midangin ron chen puyan tum chuan a pashon chuan chemte phorin tu ma ka ngai lo turin alo vo ve ta boka ron nai ngam re ngan om lo thom re lai tak chuan top tu ra thu pe o an she zuya kong kalam chu hoi ngal chapin yanji ngei mai chu thin rim mel takin ron luta
angam chuan baya chu khoitum te se ron ti cher anaw te chu ron lut ve bokin baya nu le padik tak te chu an ron posang ve ta ngal bok wan jaw chuan yan ji hne na chuan baya chuan lema chan mai thu chu alo la shil sha ma yan ji ero in ngatan ma angai law apa shon te nom tak po chu tlo do tin an nu pa chuan police ne na shwai tur le andam chunga jela tang tur adu thu shilin anaw te chu a shwai chhuati ra doka na sop nyai le aborak ton te awanga chaklo tak le ril ru shom taka ommek baya ma a chuan chu nyamin okidam tak chuan helai mun atang hian ka shwai chhuak ang che ti in akut chu avon turin a pe a baya po chuan voi tam tak ama lo chan pui fo to tu yan ji chu alo ti beidong hau lawe yan ji chuan pom no lin chwa pui ngal mai chu atuma Mr. Ju te nu pa chuan lo ti dingin shau kya nu pui tur ani thu le khoya kalpui nge atum ti zo tin an lo la dang ve sha ma yan ji chuan ba ya ama chawa mai cha ma akals na chang khan ani chu engma lo mai ani to thu shilin tuna chuan ba ya chu ata chawani to tur thu a shil maka apom chuak zui ta ngal room pakhata lu puin ake ati hliam te chuwa in kol saka baya chuan yanji alaka a thatna te chu a mu mai lo ang che in a phu lo zia a shetel tel boka yanji la chuan chawkian kha alangai to fawani ti ro ti in ani nei na abial nu hlui wanga kalsan tu le ngal an nei arem ti to hau lo thu a shila chu mai ni lowin an ram tlan bo sana mun danga oma du ni phot chuan ama na pui tur thu a shil ve ta mia baya in a chan ma chuan kongkalama a hminga kauthom sha in shawkian o nge lo ni yanji chuan nin mel zeta thau chuakin awa hong tangi nge shawkian chuan yanji mu chuan makati hle a room chung lama lut ngalin baya a mu chuan chut chelin thil thleng lo sha thu soin ain thiam lo hle a baya chuan wan chan chin te chu lo zo zokin a hrisel na apan hle thu te shilin atum ayat laya a local thei thu te chu a soi ve ngal boka yanji chuan ngei om tak hian a bial nu hlui wanga anupui hwal akal san chu a lo nui so hle a shawkian po alung oi lo hle baya hne na chuan anin kara engma om to lo thu le chan pa ngai ve mai an ni to thu chu a shil zuya chawkian chuan baya chu a fala byak du hle ma se yanji chuan anin nei in rema changa mau thom na than thlengin shat lo lai anei lo thu le a shat lo wa thil soi vel chu hawati to hle thu chu soin akal san du hau law shawkian chuan baya hne na chuan nei tur a som nan le in sui zer an thlen ve le rang taka in nei na ro pui taka bua sai sakngal tur thu atiama mahse yanji zok chuan rem ti lo thu chu arun soi tamak shawkian po alung oi lo ve ta hle a thutluk na chu baya nen anin karani thu shilin mahse ani abian hlui wanga ka san mai tu kuta da le chu atum to lo hle a shawkian po chuan eng ang unaw pa nge mo ini le ti ve chotin alaka changa anupui hwa lak sak tuma achwa a yanji ero in nei na muna mal taka akal sana chang khan alaka athu nei na te chu a hlo vek thu shilin eng ang pasal hwa nge ani sok ti let ve sakin baya po chu lakher angai hleinem ti in anula ata ani to thu chu a shil ve ta maka baya kyanga chuan nge churin ading ran bok baya chuan boina lian zo ka chwa mai chu hlawin arun ding chwaka shawkian hne na chuan mi hausa fanu ani lo thu chu a shil ta veka wan jaw wanga anun shom tak atlan bo san theina rem chang a chan dan le mi hausa fa pa nei mai lo chu kong dang anei lo thu a shila shawkian chuan thu dik shevek chung chuan ani chuan engwanga asom na nar nge ani ti chu alo zo ta engmi po ni ro ti in an pahnia an nom dun theina ani phot chuan angai poimo lo thu chu ala shil ve fana chan na po pe nga lo tur ti in ngai to ve phot turin ba ya chu ala ngen ve chok choka ba ya po in tuna chuan har sat na te chu tlan bo san mai lowin ma chon chu thil tha zo ka ni ti a sha thiam to thu chu alo shil ta zo ka shawkian swal na engma soi tur she lo bok nen chu tianga an tamai chu she oma ti ve hle
baya a ho ko nga chuan ama chawaka nakin a bula kara ron ding hlola yanji alo ni lu tur le a thla tur thu ron shilin baya chuan lo du lawa mahse yanji chuan poisa lo zetin motora chuan a hnuk lut lui le ta tho an tlan chuan nu chuan yanji chuan anu le pa te chu da bo an ni a chuan a pui tur thu chu a shela mahse baya adang lam ve tla to angai lo thu le khang hun chung khan an poi khoi na tam tak fin fia na ala khom ve reng thu shilin an dam chunga jail bang zu turin adu zoka baya in po thlengin baya chuak mai tur chu yanji chuan lo pot ding le in shaukian a in chung ko din mun le engkima asang zoka mahse engwanga ama thlang lo nge ani ti chu a zo zui bok baya chu lo nui sakin a chan chu ani chu relfa pa ang mai le mi bik takani a ani ang tan chuan aban phak ani ve lo thu shilin chu chan na chuan yanji chu a tilom hle a baya in lampana kal to chu zui le in a fop ta chota chumi nuwa ama mangai tu dik tak chuan eng anga bol hlo le chirdia kai na sa po ni se eng mi po ni ro se a mangai thawang ti shilin chutiang cha chu ani na po ani thu chu a shela baya po amit tui tling pamin yanji in puan na chuan a ti lom mel le wan jaw po adin hmuna alalung oi theilaw chu mai ni lawin wan jaw milem ker chungchang news sa anron chwa chwai chu alo mu ve boka nirvana po tu mai po chuan wan jaw kut nu ani lo ti an she ve vek to bok nen wan jaw chu a thin rim hle a baya chunga chuan chet lak dan tur chu alangai twa fan baya in milem kerna school akal le nu chuan shaukian chuan ron mu in arwala Switzerland lamakal chu adu ta MT in beisei nei takin ron zota mahse baya chu alo in thlak dang lam man vek to a har sat na te chu tlan bo san ringot lawin ma chhona hne ngei chu atum ta zoka aram nge ya chang chuan tlan bo atum to law shaukian chuan yanji wanga ni ti ro ti in adu emni ti in ri runat mel tak chuan na zota yanji run lang ve hlolin zirlai ho chuan an lo mudu hle boka baya chu run la shangin ti tur an la nei thu a ron shil ngal mak bok shaukian chuan chel le sham chu ala tum lai chuan midangin akut chu an ron vuana wan lo ni shaukian chuan ngai to mel takin engwanga damdoi ina omlo nge ani ti chu lo zot batin wan po chuan sheoma ti mel hle a baya chuan shaukian hne na chuan lim tak hian an pahnih chuan in kop tur an ni lo thu le ata tur dik tak chu a hma a adin mek thu soin du sakna nen an kal sana yanji nen chuan anin hmangai na par avul mek zela zana te chuan yanji chuan a chen na hmuna vatlo in an hlim dun hle baya la alo lai che thei lutuk chu a tum lo dan puya changa nei le chin bok chum khat skula azir lai puite nen anthil siam nirvana an lo en ho lai chuan a thian te chuan a thiam thil ro pui taka wang chuan an fakin an lom pui hle a wan jawin ata ang maya alo soya ne na alo chan pui te kha an ten em boka chutia an soi mek lai chuan wan jaw chu arun lang hlol le zir lai tam tak ma a chuan baya chu mai kor vo anung thin mi hausa fa pa ho thlema asum du wanga sum mu na manga engma ti shelawani thu te chu arun soi ta pia pa afiana atan athalak bok chu arun theder le ta chuai mai zirlai tangte haute chuan en hlomin makti in an meng kok hloma baya chu tiang mi ani theyang ti chu an ring ngai bok lo nen makan ti in an zot fia ngat bok baya ero hadam mel takin adin na nga ya ading renga wanjau chu melin chu mi hnu chuan ama ngei ani thu chu asoya mahse a mela chuan hlo na emo ti lam reng alang to law ani na chu apom thiam to miawa ti chuan athil ti chan te chu asoya din mun har sa taka adin dan te anu le pa in sum mu nan chau ba ka mi hausa nei lui ti ra thuam choma sum tam tak mu an tum dan te apashonin athil ti apia nga thu lo nei atum ve zel dan te soin atan chuan mi hausa fa pa
neya ramdanga tlangval ba konga omlo thu chu asoya mahse tu na ero athil ti diklo te atang chuan insirin chung har satna te chu tlangval san ringot chu atan dam kho chhuana ani don lo thu chu a hre chuak to a chung laka changa chan chuak thei tu chu midang tu mani lawin ama chawani thu chu a in sha tak thu te a hril hloma midang po chuan ngai no man ti in an ngai sang thar zwal hle a wan jaw chuan midik lawani tho tho lo ti ve ma se midang chuan ani poina thil ti swal ngei po pomin ngai damadil theilawani lom ni ti in ani aya a that dai thu chu an lo shil ve thunga wan jaw chu a thin rim in sum zo lawin a beka changin acid tui a pai chu aron phor tamaya baya the chu tumin mahse an che dan an bul loka changa ngun taka lo thlir reng tu yanji chu rang taka ron tlanin baya chu the fu lo tur chuan aron dang man sha ma mahse ama zawk akuta chuan a the ta thunga gar thawin rang takin wan jaw chu ron ban betin yanji chuan police ne na pe ngal tur le tu ma lak chhuat tir lo tur a thin rim taka thu pe ngalin baya eroin akut na mul chu alo ngai to a rang takin damdo in lam an pan pui ta ngal yanji po damdo in a changa in lama an ho pui nu chuan baya chuan min chan him le ta ilaka hian batam tak ka nei ani ti in atan yanji thatna te chu a mu mai thei ho lawa yanji chuan kadu isha lom lo ti ve bokin baya chu ata chau ni turin adu to a mahse baya chuan channa ala pe theilaw shauken wangem ni channa ala pek theilaw ti zotin adu zia po asha ni lom ni ati zui le a baya chuan tlan chiat adu lwata adu thu sam te apai bau tak te kha nei let le ve ka duri thu shilin yanji po chuan engtia rei po hun du don ma se adu ber nei thei nan chuan nga alo in huam em boka baya chuan phu lawa in ti hle kumni nuron langin baya chu milem ker tular le hlotling berber te zinga mi ani ta dera athiam na chuan an rampo adeng chuak ne hle a art exhibition te chu ba sayin mi po an ron kal thanem hle a chon zinga chuan yan ji ngei po telin mi pui mi chu ala fal na la kum heti zat ngai zong emo nupui tak nyal po nei lawa ala om chu makan ti in an ui thu chu an lo soi ru sep bok kong kalama changin baya poron lutin apianal tak le pian rem lu tuka athom nuron hak chuan mi tala in mi pa omve hau ba ka mei chia thleng chuan an thlir veka yanji ma a chuan hlim sang ron dingin thla ho turin arun som tamya mai a chan chin sheve heklau mi chen khat chuan mei chia mi pathlem thin ho yanji an ahwa zia sha in engtin taklo ti yang mo ti in muchakin an ring an lo fan ve chok ka yanji chuan loman te a oma ngem ti in baya chuan lomana tan ti in nui verin a fop ta wangwanga omve te ho po phudwalin yanji chuan nuama ti hle a baya chu pomnolin a chhwa pui ta ngal chumi zan chuan athiang hlimna para thla saka shaukya nen anin kara engma alo om tak lo ti a shat phei chuan a hlimin yanji chuan nuama ti hle a chu baka baya in ama nerem ti a shat ngat phei chuan atan khovel chu a parvul chuk ni main a in she to a top ta